Bunghmun khua hi Lunglei District hmar thlanga awm a ni a, CD Block Headquarters a ni. Kumin 2024 hian a kum 25 na Kuaskui Centennial lawm a ni a, Bunghmun Lal Hminglian Sailo thlan lungziakah chuan kum 53 chhunga lal a, kum 1942 ah a thi tih a ni a, a thih kum 1942 atanga lal hun chhung kum 53 kan paih chuan kum 1989 atangin a lal tihna a ni a. Hei hi Bunghmun din kum a pawm mai awm tak a ni a. Amaherawh chu a chian leh zual nan May ni sarih 2022 khan seminar neih a ni a. Lunglei Superintendent-in Haulawng Lalfapa Hmingliana Bunghmuna tlang chang tura thupek a chhuah. atanga chhutin kum 1989 hi dik lo deuh zawk a ngaiin 1999 hi Bunghmun din kum atan lungrual taka pawm a lo ni ta a. Kum 2024 hi a kum 25 na a ni a. January ni 29 leh 30 khan a lawmna opening function neih tawh a ni a, December ni 11 leh 12 hian a lawmna pui ber Hman leh a ni a, hei hi haw runpui atan hman nghal a ni bawk a ni. Kum 2024 hi Bunghmun CD Block, Police Station, yma leh MHEP te Golden Jubilee a lo ni ve leh chiah bawk a, mak ve riau mai. Yma leh MHEP Golden Jubilee te hi Opening function rual khan lawm tawh a ni a, closing function rualah hian CD Block Golden Jubilee lawm tel a ni bawk a ni. He hei Bunghmun Lunglei lam an rawn thleng e, umm a nuam hle mai. Oi an an la play chu ka van duh. La hei zaninah hian Bunghmun Khuaskui Centennial leh Bung khawpui haw runpui hmang tura lo kal khawm zawng zawng te thinlung takin chibai ka buk hmasa cheu a. Tichuan he hun min hruai thlengtu, dam taka min hruaitu, hun tha min petu leh kum hei leh chen bung khawpui min hruaitu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Awle hei zaninah hian kan hruaituten he hun hmang turin min han ruat ve leh a, kan programme anga kan kal hmain thuma tawi te te han neih hmasak luk kha kan duh a, kan sawi hmasa a ni. Tichuan hei hun rei tak atanga kan lo thlir leh kan lo nghah huphurh tak chung si a, chak tak chung si a, Kan nghah kan hun pui a chu kan lo thleng ta a. Zainah hian hei mipui kan tam viau mai a, he kan hun pui kan hmanna turah hian eng rilru puiin nge he hun hi kan hman a, hmun dang atanga rawn kal te pawhin eng rilru puiin nge he hun pui hmang tur hian helai hmun kan pan khawm tih hi zainah hian Ngun takin inngaihtuah ila thain ka hria a, kan sawi hmasa duh a, hei kan thupui inpumkhatna tih a ni a, program hrang hrang kan la hmang dawn a, a hunah chuan thusawi kan ngaithla ang a, tin a hunah chuan lam a hunah chuan kan lam ang a tikhan tha takin hun kan hmang ang a, chumi piah lamah chuan kan thupui inpumkhatna tih a ni ang takin helai Bunghmun khawchhunga awmte pawhin Inpumkhat kan mamawh zia hriain inpumkhatna hun atan hman tum ila, tin hmun danga awm tawh te pawhin helai khawchhunga mite nen te pawha inpawhna tha, inpumkhatna tha kan neih theihna turin he hun hi hman theuh tum ila. A huau huau leh a ei ral leh eng emaw lama lian tir ringawt lo khan he hun hi hlauh taka hman turin hmang theuh turin Mipuite i inbuatsaih theuh ang u tiin zaninah hian kan inchah hmasa a, tisa leh thlarauah hlawhtling taka hmangtu nih theuh kan tum a thain ka hria a, chu chu kan sawi hmasa duh a. Tin. Report te pawh kan la ngaithla thung a, chumi hmaa chumi report mai piah lama kan sawi bel duh chu kan Bunghmun khawpui khaw chanchin a hi tawi te a han sawi leh ka duh a, hei la hrelo te pawh kan awm mai thei a, Bunghmun hi hei thlarau lam nunah pawh Lalpa malsawm tlang tiin kan lo insawi ve thin a, helai khua awm te leh a khaw mite chuan kan hre tlangpuiin ka ring a. Hmanah khan Kristian Kristianna a lo luh tirin thuhriltute an lo kal a, khilaiah kan chhakah Sedai ah an rawn lut a an ti a, thawnthu anga kan hriat kha a nih mai kan han sawi tur a hi. Sedaiah an rawn lut a, Sedaiah chuan a tawi zawngin sawi ila a thlenna tur an hmu lo a ni. Tichuan Bunghmun lamah an rawn chhuk thla a, Bunghmun lal chuan Duat takin a lo mikhual a, a pawnpui thar rappui ami kha sa thlain a lo thuah a, duat takin a lo mikhual a ni tih an hria a. Tichuan, an lawm em em a, Lalpa mite chu Buhmun khua chu mal an sawm ta a ni an ti a ni. Chu Lalpa malsawm kan nihna chu nasa takin hmuh theihin a lang thin a. Kawng tam takin malsawmna kan dawng thin a ni. A nih leh tunah hian hei heti hi kan dinhmun a ni a, Pathian malsawmna hi dawng dawn zel kan la duh em le? Pathian malsawmna hi dawng zel tlak kan la ni em tih hi zaninah hian ngun takin kan inngaihtuah tha in ka hria a. Pathian malsawmna dawng zel tur leh Lalpa malsawm tlang ni zel tur chuan Tunah cheng te hian kan zir ngai a, kan thiam ngai a, Lalpa lam kan hawi a ngai ni tih hi zainah hian hre hmasa leh leila ka duh a, tumah kan sawi duh a. Tin, bung hmun khua pawimawhna hi han sawi lan leh lawk ka duh a, chu chu hei bung Mizoramah hian RD Block engemaw zat a awm a, bung hmun RD Block hi A khua ang chuan Bunghmun khua hi RD Block thut hmunah chuan khawte ber leh mihring tlem ber kan ni mai awm ang e aw tih tur a ni a, kan hre vek lo na a, a nih loh pawn a teuh viau in ka ring a. Amaherawh chu chuti chung chuan khaw pawimawh tak hi a ni ve tlat mai a ni. RD Block thut hmun a awm a, tin Department hrang hrang thut hmun pawimawh tak tak a awm a ni. Tizawng hian han sawi ta ila, hmanlai chuan Khua an han din hian lal chu khaw laili laiah, hmun laili laiah hmun a chang thin a. Tichuan khawnbawl ten hmun tha lai an chang a, pasal tha ral do mi sa leh rala mi huaisen te chuan ral hmatawngah inhmawr lamah Khaw hmawrah awm an chuh thin a ni an ti. Chutiang te pawh chu ka rilru chuan a chan ve deuh hlek a. Hei helaiah hian Aizawl lam atang te, Lunglei lam atang te kawng an rawn kal a. Bung hunah hian Mizo khua chin chu a tawp mai a. Thlang lampang chin khu chu hnam dang a ni a, helaiah hian ramri ah kan awm a. Eng emaw zawng tak chuan political platform atanga sawi te phei chu thil tih chi pawh a ni lo mai thei a. Amaherawh chu helai hmun hi political platform a nih miau loh vangin zaninah hian han sawi lan ka duh a. Helai ramri ah hian pawimawh takin khawte tak te si hi kan awm a, hei hi kan hriat a pawimawh a, a khaw mite pawhin kan hriat a pawimawh a, helai hi khaw hmun ngheta kan chei a pawimawh a, kan thiam a pawimawh a, tin kan sorkar hotute pawhin helai hmun hi min tih ngheh a pawimawh a ni tih hi kan hriat thar leh thain ka hria a, hei tun hma chuan khulam tlang dung Bangladesh ramri hnaih te khu Mizo khua Mizo lal ina an thut a ni a, an thlan te pawh Mizo thlan tam tak hmuh tur a lawm a ni. Amaherawh chu an lian han chhuah chuan hnam dangin an luah vek mai a ni. Tichuan keini hi helaiah ramri depah kan awm mai a, helai tlangdung bung hun leh kan tlangdung hi han chhuak ta ila helai hi chu hnam dang tena an luah tur ram a ni. A hnam ang zawngin khaw pawimawh tak a ni tih hi kan hriat a, min hriat sak a, kan sorkar pawh hian kan insawh ngheh sauh sauh theihna tura hma min lakpui a ngai a. Khaw mipuite pawhin kan insawh ngheh sauh sauh ngai ni tih te hi kan sawi hmasa zawk zawk duh a. Tichuan khawtlang mipuite pawh kan tan a ngai. Zirna ah te hian tan lak kan ngai em em a ni. Hei vawiin zingah kan lenna an lo sawi a, helaia. Kan mi, kan khaw mi, kan khaw chhuak mi pawimawh tak tak te, officer lian tak tak te an tam em em a ni. Amaherawh chu anni ho hi tunah hian an pension duak tawh mai a ni. A hnudawltu tur hi kan nei lo reng reng a ni. Chuvang chuan zaninah hian zirlai te pawhin Kan enge kan zir chhan? Keimahni tan a ni a, kan khawtlang tan a ni, kan chhungkaw tan a nih rualin kan khawtlang tan a ni tih kan hriat a. Bunghmun tana hmasawnna khawpa kan zirlai kan beih a ngai a ni. Mi faten IAS an tling thei a, MCS an tling thei a, engvangin nge Bunghmun khua ka nih vangin ka tlin thei lovang tih rilru pu a, kan zirlai ten theihtawp kan chhuah a pawimawh zaninah hian Chungte chu hawn ila thain ka hria tin nu leh pa te pawhin kan fate kan zirna hi kan rual awhpui tak tak em tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Zain atang hian ngun takin ngaihtuah ila thain ka hria a, khawtlang kan tan rual ngaia zirnaah hian theihtawp kan chhuah tlan hi a ngai tak zet a ni. Hei kan zirna in te pawh hi kan ngaihtuah a ngai. Zirna hmasawnna a nih beiseiin Buhmun English School te kan din a, tun hi kan dinhmun a ni a. Higher Secondary Sikul te pawh kan din a, tun hi kan dinhmun a ni. Hengah te hian kan tanrual sauh sauh a ngai a ni tih hi kan hriat thar leh a pawimawhin ka hria a. Tin, chumi lo a kan sawi leh luh lawk a chu kawng khat kan sawi leh lawk ang a, into delh tur hian tan lak kan va ngai em tih hi zan hian kan sawi leh lawk duh a. Hei Bunghmun khua chu hei kan hriat phak ve chinah pawh lo kan nei a, ram kan nei tha a, engtik lai maiin kan tan chhe ngai lo ni tih kan nu leh pa te pawh hian an sawi thin a, buh kham khawp thar lo hi kan awm meuh lo thin a ni, kan intodelh em em thin a ni. Amaherawhchu tun khawvel thang zelah hian hetia buh kham khawp thar ngawt a hi a tawk zo ta lo va. Tunah chuan eizawnna nghet kan siam ngai a, kan ram Bunghmun ram aia ram tha hi henglai hnah hian a vang em em a ni. Hei sorkar hnathawk officer te hetiang lama tui mite hianin an sawi thin a, Bunghmun ram chu eizawnna nghet thlai bul nghet siam nan ka va it em. Pension nan ka va it em an ti thin a ni. Chutiang chu ram kan nei a ni tih hriain kan khawtlang mipuite hian kan khawtlang chhe mek chhanchhuahna atan hian kan intodelh a ngai a ni. Eizawnna nghet kan neih a ngai a ni tih hi zaninah hian hre thar leh ila hun programme a kan kal tak tak hmain Heng teng te hi zaninah hian he kan hun ka hunpui kan hmanna atang hian ngaihtuahna i hmang thar ang u tiin kan insawm hmasa a ni. Tichuan kan program ah kan kal chho dawn a, hei program duan sa a awm a, amaherawhchu ziak ang dik dik hian kal thlep a harsa mai thei a, a tul ang a tih danglam hlek hlek ngai te pawh a awm dawn a. Tichuan pali vel china hi kan puang lawk hmasa ang a. Hemi ka sawi zawh hian devotion hmang turin Rev. Danmawi Chawngthu BCM Bunghmun Bial kan sawm ang a. Chumi hun a hman zawh chuan Media and Publicity Committee hnen atangin short film kan ngaithlain kan thlir ho dawn ang a, lo inbuatsaih sela. Chumi zawhah chuan BCM Bunghmun Pastor Bial zai pawl te zai turin kan sawm chhunzawm ang a, chumi zawh leh ah chuan Pu Si Lalnun Nema kan khual thlengtu thusawi turin kan sawm zui nghal dawn a ni. Awle tunah chuan Rev. Danmawel Chawngthu hun serh hmang turin lo sawm ang. Zaninah hian Bunghmun khua kum 25 a tlin lawm tura khaw hrang hrang atanga rawn kal Bunghmun khaw chhuak te leh sorkar mi pawimawh te leh khaw chhunga mite in zavaiin chibai ka buk cheu a ni. Kha zanina kan chairman Bunghmun khua VCP ni bawk nen khan kan rilru a in an hmel riauin ka hria a, he Bunghmun kum 25 kan lawm ruala rilruina vei em em mai a kha zan inah hian han sawi chhuah te kan han tum a, amaherawh chu thusawi tur a ruat kan nih loh vangin sei tak erawh chu kan sawi lovang. Hmasain Pathian thu chhiarin i ngaithla ang, Nehemia bunghnih chang 17. Chutichuan an hnenah, Kan chan a chhiat zia hi in hmu a, Jerusalem a ram tih te, a kawngkhar te a kang tih te pawh in hria a. Haw u, sawichhiat kan nih tawh lo nan Jerusalem kulh chu i din thar leh ang u, ka ti a. Jerusalem dinhmun leh awmdan hmutu leh hretu, tuartu tam tak an awm a, chung zingah chuan vei em em lo, vei dan pawh hre em em lo, tin en liam a tuar tawp an tam em em mai ni. Nimahsela, Nehemia chuan Israel hnam tan chu Jerusalem din thar leh chu pawimawhin a hria a, hnam anga din chhuah lehna tur kawng a niin a hre bawk a, vei dan dikin a vei a, siam that hna a thawk a, sawichhiat ni leh tawh lo turin hma a la a ni. Hei bung hmun hi kan hriat thin leh kan ngaihthlak thin angin Haulawng Lal fapa Lalna tlang atana ruahman lunglei bawrhsap phalna atanga sangkhat zeria 90 pakua a luah thlak kha a ni a. A hun lai dinhmun ngaihtuah chuan khawthlang lutuk emaw, Mizote khawsakna tur atana it awm loh khawp emaw hmun chengker lutuk anga ngaih a ni miah lova ni. A chhan chu Thlang thla hmasa ten Bangladesh thlengin an luah thla vek tawh a, heng laiah hian tun hma chuan kan chheh velah hian Mizo hnam an awm teuh a ni. Mahse, tun dinhmunah chuan a hun a liam a, chhan hrang hrang avangin bung hmun, khua lo ropui telh telh, sorkar hmun pawimawh ni chho zel, Khaw lar leh khaw hmingthang, a bik taka khaw thlang lama Mizote khawpui ni tura indin chho mek a kha. Chhan hrang hrang avangin bung hmun chuan a ropuina a hloh tan ta a, awmna tlak lova ngaih te ni chho va kan pem chhuahsan ruih ruih a. Khaw hmawr, khaw thlang tawp, khaw daifem, a hmasawnna pawhin a thlen lutuk lohna hmun te a lo chang chho ta a. A chhunga miten in leh lo tha din kan hreh tan a. A theifaten chhungkaw inpen bel nan an thlang ta mang lo va, khawsak a har a, khaw dangte ban pha ta lo va. Tichuan, mite awm chak lohna, mite kal chak lutuk lohna, sorkar hnathawkte pawhin a inhremna ang hiala an ngaihkhua a lo ni chho ta reng mai ni. A hming thanna te chu ih mumang a lo ni chho ta a ni. Khua chu a ram mek a, kulh te pawh chim rem rum a, kawngkhar te pawh chu lo kang ta a nih hi. Vawiinah hian Ho u bung hmun khua hi sawichhiat kan nih tawh lo nan i din thar leh ang u. Kum 25 na hi a celebration ah hian tawp mai lo se la, he khua din thar tan lehna kum ah hmang ila, chumi tur chuan enge kan mamawh hmasa ber a eng te nge hi kan mamawh hmasak tih chu kan zavaia a hretu te kan ni e. Pathian hnenah kunin i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu. Sangkhacharia 99 atangin he bung hmun tlangah hian meimit meimit lovin Zofa ten he hmunah hian bu kan khuar a khua kan din a. Chutan rang chuan kum kan han chhiar a kum 25 lai lo ni ta a. I hruaina lei awmpuina. Khua in a chang a, kohhran in a chang bawk a, mipui ten kan chang bawk a, hlim taka he khua kan kal zel a. Tunah hian kum 125 na kan thleng a, i lawm ang u tiin ropui takin kum tir lamah te pawh a lawmna kan buatsaih tawh a, tun hunah pawh hian chu lawmna chu ropui zawkin, kimchang zawkin, khual tha te sawmin, sorkar lam hotute sawmin, min bialtu mla te leh mlo ni tawh te leh khaw hrang hranga He bung hmun khua atanga sorkar hnathawh vang te, hna dang thawh vang te leh tul avang te pem chhuak tawh te, he bung hmun khaw chhuak zawng zawng te eng emaw zat te pawh lo haw chhuakin hlim takin kan han lawm tan a hun kan han hmang tan ta mek a ni. Lalpa kan Pathian kan programme te hi mihring kan han duang a, ropui thei ang ber. A hlimawm thei ang ber a nuam thei ang ber a lawm turin kan inbuatsaih a ni. Mahse chuti karah chuan harsatna awm thei a ni a, khuaah chhiatna awm thei a ni a. Helai hmuna kan programme buatsaih kawngah a hun hmangtu turte chanvo kan sem te ah pawh harsatna awm thei a ni. Heng zawng zawng lakah hian khawngaih takin nangin min veng la, tluang taka he programme kan duan chin ang te chu kan hman theihna turin i khawngaihna kutah kan inhlan a ni. Tichuan chanvo neitu tur zawng zawng te, zai tur te, Thusawi tur te, helai huna hun hmanga che vel tur zawng zawng te leh mipui ten hlim taka tluang taka hun kan hman theihna turin i Thlarau Thianghlim kaihhruaina leh awmpuina kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Awle, tunah chuan Zaipawl kan ngaithla ang a, BCM Bunghmun Pastor Bial Zaipawl te lo sawm ang. kha kan beng ring lo riau a, item zawh piang khan uar takin kut kan beng thin dawn nia. BCM Bunghmun Pastor Bial Zaipawl te chungah kan lawm hle mai. Tichuan tunah chuan kan kual khual thlengtu Thusawi turin kan sawm dawn tawh ang a, hei ani hi Pu Si Lalnunnema a nia kan khual thlengtu a ni a, he kan Kawspui Centennial ah hian Organising Committee member ni lai a ni bawk a ni, tunah i lo sawm ang. Pu Chairman leh kan khuallian Professor Lalnilawma, Minister leh Zaina lo kal khawm zawng zawng te in zavaiin Bunghmun kum 25 tlinlawmna leh Hawrunpui chibai ka bu ka che u. Zain hi kan kul riau in ka hria a, a tirah te khan an zai deuh hup hup ila a tha bawk awm mang e aw ka ti a, helai hian kan artist te an awm a, Anni pawhin mithi vui tur kan ang deuh lo maw ten an ti fiamthu deuh a, kan lawm tho nain kan lawm dan kha kan hmelah kan lantir thiam lo deuh a ni mai awm mang e tih te ka ngaihtuah a. Zanin hi tuna kan program hman mek leh naktuk a kan la hman tur te pawh hi lawmna a ni a, kum 25 lai mai kan khuain kan lo thleng ta hi. Tuna Adama te hi chuan lawmna thinlung pua hun kan hman a pawimawh em em a ni. Chutiang tur chuan in zavaiin kan sawm cheu ni. Tichuan hei Organising Committee in khualthlengtu dinhmunah min han ruat a, a hmingin Committee member ah te khan an awm a. Bunghmunah te kan Committee a, Lungleiah te kan Committee a. Aizawlah tih kan tum a, harsatna awm avangin kan thei ta lo a, chutiang chuan hmun hrang hrangah meeting te kan han nei a, a tantirhna May ni sarih 2022 ah khan Bunghmunah hian Lunglei leh Aizawl atang te leh helai khua Khawtuala mite nen seminar neiin Bunghmun din kum hi engtik chiah nge ni tih te, kan mithiam te, kan hranghlui te, thil hre zawk te paper present atang tein kan zir ho a. Tichuan chu seminar kal tlak atang chuan vawiinni hi kan lo thleng ta a ni. Tawi zawngin kan sawi mai ang a, a lawmawm hle mai a, Pathian min hruaina hi a lawmawm tak meuh a zenah hian lawmthu, lawmna thinlung i pu ang u tiin kan insawm a ni. Hei zainah hian khual duhawm tak tak te kan nei a, kan Chief Guest, kan khual lian Professor Lalnilawma, Mizoram sorkara Minister pawimawh tak mai PHE te, Horticulture te, Rural Development te changtu helaiah hun hmang tura min rawn telpui thei hi Aizawl atanga lo kal vang vang hi kan lawm hle mai a. Organising Committee in tunge kan sawm ang aw tih kan ngaihtuah laiin ani hi sawm awm ber niin kan ngai a. A chhan chu Bunghmunah hian office pawimawh deuh mai BDO office kan nei a, block kan nei a. Chutah chuan he khaw tana Minister te zinga pawimawh ber nia kan ngaih a ni chek ang chu. Ani hi kan thlang ta a, kan sawm ta a ni a. Kan sawmna min tihhlawhtlin sak hi kan lawm em em a, chunga lawmthu khual thlengtu nihna atang pawhin kan sawi a ni. Tin hei Pu Zodintluanga Kan mla ni thin, tunah chuan ex-mla kan ti tawh mai ang chu. Neitu rilru pu takin kan zingah a lo lang thei hi a lawmawm hle mai a, a chungah pawh lawmthu kan sawi a, ani phei chu mikhualah pawh kan ngai vak lo, a neituah khan kan han ngai deuh a ni. Chuvangin Zainah hian a chungah kan lawm em em a, chibai kan lo buk a, tin Pu Vanlalsailoa, Te, nula Jenny Zathang te, nula Feli Hauhnar te, guest artist duhawm tak tak te kan nei a, zenah hian an hmel kan hmu a, chanvo helaia kan sawmna te min rawn tihhlawhtlin sak tur hi khualthlengtu nen a dinhmun atang pawhin ka lo lawm a, chibai he mipui kalkhawm aiawh hian kan buk a ni. Tin hei Bunghmun khua ni lo te, khaw thenawm atang tein in lo kal a. A lawmawm hle mai a, inhmel kan hmu a, inhming erawh chu kan sawi vek thei lo vang a, Sesawm atang te, Laisaral atang te, Thenhlum atang te, Changpui atang tein in lo kal a ni tih kan hria a. Bunghmun khua ni chiah lo in ngai te a lawmawm kan ti hle mai a, han indintir dawn ila hei kan inhmu thei chiah awm si lo a, kan indintir hran lo mai ang a, chumi bakah pawh chuan kan khua Bunghmun tuiliak tia kan sawi thin, a then chuan chhul chhuak tel tia tawngkam dik a ni maw ka hre chiah lo a, Bunghmun khua inti Aizawl a mi te, Lunglei a mi te, hmun hrang hrang a mi te kan lo kal khawm bawk a. Zenah hian inhming han lam vek dawn ila lam sen a ni lo a ni. Chuvangin Zenah hian inchungah Organising Committee aiawh pawhin lawmthu kan sawi rualin he programme pawimawh takah hian kan lo lawm cheu ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, a bik taka han Sawi lan kan duh deuh a chu kan zavai aiawhin ti mai teh ang. Bunghmun khaw chhuak khaw danga awm tawh te, keini pawh Bunghmun khua tho kha kan ni a, kan ngaihthlak tawh ang khan. Chutianga kan zavaia aiawhin hemi khawtual mi pawn lam deuh Bunghmun khua inti te aiawhin hming lam kan duh a, chu chu Pu B Lalchungnunga, ex-MLA, Lunglei Electric Veng, Ani hi a bik takin lo ding sela kut kan veng dawn nia. A lawmawm e. Kum 80 chuang fe a ni tawh a, he hun pawimawh tak min rawn hmanpui tur hian a lo kal hi kan lawm em em a. Mikhual a ni lo va, a neitu a ni a, amaherawhchu kum upa lam tawh te ni vangin A bik takin kan dintir a ni. Tichuan, nichina kan sawi ang khan Bunghmun khaw chhuak ni lo, Bunghmun khua ka ni pawh inti lo. Engmaw zat kan lo kal khawm a, kan khuallian te leh kan ex-MLA te leh kan artist te bakah pawh an hming kan sawi lan loh te, a kei chu Bunghmun khua ka ni ve chiah lo ti zawng zawng te, mikhual deuha inngai zawng zawng te kha Khawngaihin han ding teuh in thutmun atangin kan khual lian hovin he lamah pawh an awm ang, nawm em mipui lamah khan Bunghmun khua ka ni chiah lo e ti zawng teh maw? Awle a lawm nan kut a lo veng ang u. Kan lawm e. Zainah hun tha tak, he hun pawimawh tak min rawn hmanpui hi kan lawm em em a, chibai kan lo buk nawn tak meuh chu a ni. Kum 70 chung lam zawng ding teh ang kan asal che khan an chhiar teh u. Kum 70 ka tling chiah tih zawng te engzah nge kan nih aw? Kum upa te duhsakna. Nu ho an awm nual mai, pa ho pawh an awm. Helai hian Pu Lala te leh midang te pawh he kan awm nual in ka ring ding ve teh ang. Kum 70 ka tling tawh tih zawk te. Aw Pu Lala aw aw helamah chuan pathum maw? E, a va lawmawm ve, kut beng ang. Khang ho tan khan Zainah hian thil pek, kum 70 tlin lawmna thil pek kan lan dawn a ni. Kan inko chhuak lo vanga kan ushers te khan in lo chhinchhiah a. Zenah hian khual thlengtu nih manah kum 70 tling zawng te inkhawm vanah hian thil pek, Christmas thil pek te pawh ti mai la tha awm e. Thil hlu tak phei chu ni lova, kum 70 tlinlawmna leh zaninah in lo kal a ni tih kan hriatpui cheu a, kan lo lawmna chu lantirna turin thil pek an hlan dawn chu ni. Kan ushers ten min lo tanpui se langin tih kha kan sawm bawk a ni. Tichuan zaninah hian mikhual lawmna thuchah thu sawi tura tih kha ka ni a, kan secretary in Thusawina hun pangngai kan pe tawh dawn lo sia, i duh tawk i sawi dawn nia thil dang pawh a ti a. Amaherawh chu ka sawi rei dawn lo va, tawi te a han sawi kan duh chu. Kan thupui inpumkhatna tih hi he Bunghmun khua hian bul tan that nan hmang leh ila, hmang ta ila tih kha ka duh a ni. Lal Isua ringtute vek kan ni a, Kristiante vek kan ni a. Isua Krista khan a zirtirte. hnenah khan tan khan Pathian hnena a tawngtaina, a Pa hnena a tawngtaina chanchin tha Johan a bung 70 kan hmuh chu pumkhat an nih theih nan tih kha a ni a. Chutah chuan a zirtirte mai ni lovin an thu avanga kei mila ring duh duhte tan pawh tute tan pawh ngensak ka ni a ti a. Zirah hian keini ho Bunghmun khua mipuite hi pumkhata awm turin min duh a ni. Chuvangin kan khawtlang hmasawn nan te, kan nun kawngah kawng tinrenga hmasawnna kan lo neih nan te leh ei leh bar kawngah a ni emaw, kawng hrang hrangah zirna ah a ni emaw sawi sen vek a ni lo. Hmasawnna tinrengah a tha lamah ti mai ang. Hma kan sawn theihna turin inpumkhatna, thawhhona tha kan mamawh a ni tih kha kan rilru a awm sela. Zenah hian mi chi hrang hrang kan lo kal khawm, ngaihdan inang lo tak tak te pawh kan ni mai thei. Amaherawhchu pumkhata kan awm hi Lal Isua'n Min duhsak em em a, min tawngtai sak mawlh mawlh a ni, Pa hnenah tih kha kan thinlung a awm silangin he hun kan hman mek kum 25 tlin lawmna leh hawrunpui program atang hian rilru thar ngaihtuahna thar hmang ila nei ila hmasawnna thinlung puin kan khawtlang tan hian kan tih theih tawk sang ber ti theuh turin kan rilru leh kan ngaihtuahna Hmangaihna thinlung pua he khawtlang tan hian kan inhlan theuh kha ka duh sak ka duh tak meuh a, chutiang tur pawh chuan mipui lo kal khawm te duhsakna ka hlan cheu a, zenah hian ka phu loh chawimawina khual thlengtu nihna dinhmun Organising Committee a min pek na atang hian inzavaiin duhsakna ka hlan a che u, ka lawm e. Le, Pu Si Lal nun em a, kan khual thlengtu kan lawm hle mai. Kha kan khual thlengtu khan kan kul riau mai a ti a, amaherawh chu han rik deuh hurhna tura kha a la awm chiah lo va. Hei hun serh te a ni a, thusawi te kan ngaithla a, thusawi hunah kha chuan tha takin kan ngaithla ang a, a hunah chuan an rik deuh hurh hun te pawh kha kan nei ang a. Chin ka sawi tawh ang khan a hlim takin, am takin he kan hun tawi te neih hi hmang tur khan kan insawm thar leh. Hei he hun hmang tur hian thi leh thau pawh tak takin kan tang a ni tih kha kan hria ang a. Hei Lunglei lam unau ten theih tawp an rawn chhuah a, Aizawl lam kan unau ten theih tawp an rawn chhuah a. Chumi bakah helai khawchhung miten theihtawp kan chhuah bakah hian he hun hmang tur hian a puk a baiin kan bei a ni tih kha hria ila. Chuvangin hetiang ang hun hi kan thleng leh mai mai tawh dawn lo va, hlim takin, am takin, hlawk takin hman i tum theuh ang u tiin kan insawm a ni. Awle tunah chuan zai kan ngaithla dawn tawh ang a. Hei Pu Vanlalsai lova zai turin kan sawm ang a, ani hi kha kan khual thlengtu hnen atang khan kan ngaithla tawh a, he kan hun hmang tur hian min hmanpui tur hian min rawn telpui a, Mizoramah chuan kan top artist tak tak kha ni hetiang ang helaia zai kan ngaithla thei tur hi kan vannei hle a ni. Tunah zai turin Pu Vanlalsai lova i lo sawm ang u. In dam em? Pu pui, sorry, pu bung zung, bung mun, ah kha kha boruak ti light na vek a ni kha aw. Sawi sual a mawi ti ange. Bung mun khaw mipui zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Khi khi te hi kum 25 chhinchhiahna eng va mai a va han mawi em? Hetiang thleng tur khianin Pathian hruaina tak tak a ngai a ni. Nia, boruak kha a vawh avang te pawh aniang a, keimah ka thu lum zo vak lo a ni. Hetia kan tlak tak si chuan kan zai leh mai ang chu tiraw? Aw, he lai hi tla te tling te kan thu fer fur mai a. Le, inrin loh deuh ka sa dawn, inring miah lo ang. Aw hmeltha a ni lo. Aw Zoram chang fan fan tih ka sa dawn ni. Bung zung khawpui chang fan Bung hmun khawpui chang fan fan. Hei tun pawh boruak tih light na vek a ni kha hei bung hrim hrim hi ka lawm ta keimah hian. Hei bung bung hi tam a ni maw hei bung te te bung pui te hei bung hmun te a awm a bung tlang te nangni bung khua in ni aw hei aw bung khua te. In ring em? In ring em? Nangni kha boruak in charge mai in ni lo, oxygen in charge in ni a. He nangmahni lam kha carbon dioxide in charge in ni. Awle, ka in ring maw? Awle, music kha ring ṭhek ṭhukin a han ti la, ka thu mai ange. Le, ka in ring e. Zoram ṭang fan fan tih karah khan Yes! Le! Vanbingo! Aw boruak in charge lam. Sathiam zawng zai tur aw. Dawn chiangin A mak ngei e kan Zoram zia reng hi aw kan pi leh pu kan thlahtu ten rawn hmu ve in rawn hre ve se. ang a. Secretary, Organising Committee hnen atangin report kan ngaithla ang a, hemi zawh hian zai turin Zelalliansangi Bunghmun kan sawm zui dawn nia. Awle, Bung hmun kum 25 na leh Bung khawpui haw runpui hmang tura lo haw zawng zawng te Organising Committee aiawhin chibai kan buk ve leh cheu a. A Saran reception atanga lo haw chin report kan hriat theih chinah hetiang hi he hun hmang tura lo haw thei te an ni e. Lunglei atangin mi 74, Aizawl atangin mi 53, Zawlpui atangin mi pahnih, Hnahthial atangin panga, Siaha atangin pathum, Sesawm atangin pakhat, Laisaral atangin pakhat, Thaizawl atangin pahnih, Tlabung atangin pahnih, Phaileng atangin pahnih. Kan vaiin mi 145 khawpawn atangin he hun hmang tur hian kan haw thei a nih chu. Le, zaninah hun kan an hmang tan a, hei tiang hian kan chairman in a rawn sawi tawh a, chuan, Kan hun hman zel dan tura hi naktuk ni 11 thla 12 nilai thawhtan chhun ah hian dar 10 leh chanve ah helai pandal ah hian hun hman leh tur a ni a, chutah chuan kan khuallian Professor Lalnilawma hun a hmang tawh dawn a, zaninah hian hun a la hmang hrih dawn lo va. Chuvangin naktukah hian Bung hun khaw mipuite he hun hmang tura lo kal khaw deuh atanga lo kal zawng zawng te helai pandal ah hian a tam thei ang ber inkhawmna a lo kal turin kan insawm a. Amaherawh chu hei kan tum leh kan beisei angin chhiat tawh te thil dang dang avangin helai pandal buatsaih kawngah kan duhthusamin chet kan la thei ta lo va. Pandal chhunga mipui thutna chung te pawh zar tum a ni a. Amar chu harsatna kawng hrang hrang avangin kan inzar thei ta lo va, ni te pawh a lo sa mai thei a, a inkhum hliah tur puan emaw ni hliap te emaw pawh lo keng mai langin chutiang chuan helaiah hian naktuk chhunah khan kan khual lian hoin hun hman leh tur a ni a. Tin, naktuk hi a bikin RD Golden Jubilee kumin a lo nihna angin naktuk hi Arden Golden Jubilee puala hun hman tur deuh bik kha a ni a. Chawhnu lamah hian Golden Jubilee lungphun hawn leh helaiah cultural programme te kha neih a ni ang a, tlai dar hnih leh a chanveah 125 ruai ropui taka ṭheh tur a ni dawn a ni. Chuan zan lamah helai pandalah bawk hian dar ruk leh a chanveah ṭan thei turin hun hman leh tur a ni dawn a ni tih kha kan puang lawk mai ang a, a detail tak kha chuan kan puang hrih lo mang e hun a kal. Chak zawk nan kan khual thlengtu khan kan khual lian te a rawn puang tawh a, a rawn dintir tawh a, khang bakah khan han dintir ve leh duh kan nei a, chu chu a hmasa berin helai bung hmun khawlal hmasa ber lal Hmingliana lal chumi thlah te zinga mi hei vawiinah hian kan zingah rawn tel thei a, chu chu Pu Sanglura Sailo a ni. Lo ding teh se thut hmun tangin. Aw, ani hi kan khaw lal chhungkaw zing a mi aiawh a, tun hun hmang tura rawn tel a ni. Chuan umm hei tun 125 Kan an hmanna a sound tha tak mai a hawh man awm lo tluk a niang chu min hman tir tu Ralte Sound and Electronics neitu kan khawpa Puar Zorama leh Pi Varthanchhungi Varte te lo ding ve teh se. Anni chungah hian kan lawm tak zet a ni. Sound tha tak mai Mizoram pumpui pawha zahpui awm lo tih ang hi min rawn chhawp chhuah sak a. Tin hei bakah hian nakinah. Yma tan present ropui tak mai an la rawn present dawn ni te pawhin kan hria a, kan lo thlir dawn nia. Tin, helaiah hian kan guest artist te pahnih kan dintir ve leh lawk ang e. Jenny Zathang lo ding sela. Aw. Feli Hauhnar lo ding leh sela. Aw. An ni hian min awi anga min thap bawk turah ngai a ni. Aw. Le. Zaninah hian Bunghmun khua Kawng hrang hranga lo ti hming tha tawhtute chawimawina hun hi Organising Committee chuan neih ni se ti a, chu chu zaninah hian tun hunah hian kan han hmang dawn a, kan Joint Secretary tlangval Papuia kha lo inpuahchah sela. A inpuahchah chhungin lehkha thawn chhiar tur kan nei a, kan chhiar lawk ang e. He lehkha thawn hi Bung huna RD Block din a ni a, kan BDO hmasa ber Pu Van Engmawia, IAS retire, ina a rawn thawn a ni a. Ani hi a bik taka sawm a ni a, amar chu taksa lam harsatna avangin a rawn tel thei ta lo a, chak tak chungin tun hunah pawh hian a rilru ngaihtuahna in helai kan hun hman hi min lo hmanpui ve reng a ni tih te pawh kan sawi duh bawk a ni. A lehkha thawn hi a nihna ang angin kan chhiar sak ang e. Two Secretary Organising Committee Bunghmun kum 25 na leh RD Block kum za kum 50 tlinlawmna leh hawrunpui Programme Bunghmun Lunglei District ram tana thawhpui duh tak te a hmasa berin Bunghmun kum 25 na leh RD Block kum 50 na Golden Jubilee tlinlawmna leh hawrunpui Programme hmangtu zawng zawng te thinlung takin chibai ka buk a che u. He hun hlimawm tak hmang turin sawmna ka lo hmu a, ka lawm em em a ni. Inzinga tel ve chak hle mai ila, hrisel lohna avangin inzingah ka lo tel ve thei lo a, a pawi ka ti hle a ni. In programme zawng zawng te hlim taka inhman ngei ka duhsak cheu a ni. Bung hmun hi MCS ka nih hnuah ka awmna hmasa ber a ni a, RD Block Hawn thara BDO hmasa ber ka ni bawk ka nih bawk avangin tun thleng hian Ka la inti neitu ve reng a ni. Lunglei Lunglei DC ka nih laia rawn tlawh lehna hun remchang ka nei te kha lawmawm ka ti hle a ni. Bung hmun awm tura ruat ka nih khan chhim lamah bung hmun hi ka lo hre ngai lo va, Mizoram map ah ka zawng chhuak ta a. Bung hmuna BDO hna ka thawh chhungin rambuai boruak avang leh a hmun kilkhawr avangin duh anga hna kan thawh theih loh chang te a awm thin. Khang hun lai khan Bunghmun RD Block hi a area ah chuan lian ber mihring cheng erawh chu an tlem ber thung a ni. Inhnena ka awm chhungin inkalpawhna kawng a tha tawk loh avangin motor pawh ka kawl ve lo va, bial fan chang pawhin ke hlirin kal a ngai a, Lungleia zin leh haw chang pawhin khawthlang tuipuiah nikhat leh chawhma vel lawnglengah chuan a ngai thin a ni. Furah phei chuan Che sual palh a hlauhawm hle a ni. Bial fanga zin chhuah chang pawhin ka nauten ka thawmhnaw thulin an phur thin a, suitcase hman a remchang ve lo va, bung hmun ka awm chhung hian kan hotute, Minister, mla ten, DC ten, Vawikhat mah min tlawh thei lo, mahse khatiang harsatna karah kan lo thawk a, kha kha tun hnu hian min tilawmtuah an tang leh ta hlauh zawk a ni. Tunah chuan Bunghmun khuain kawng tam takah hma a sawn tawh tih ka lo hria a, ka lawmpui tak meuh cheu a ni. In programme pawimawh takah A tul apianga in lo hman atan lawmpuina cheng 3000 ka rawn thawn e ti a ni. A pawisa thawn hi kan chairman in min lo dawn sak sela kan hlan ang e. Chuan a ni lo hian kan video hlui bawk Pu Silalchhuana. Then chuan kan hriang chu kha khan tun kan kum 25 tlinlawmna leh a tul apianga kan hman atan cheng sanga Organising Committee te min rawn pe bawk a ni. Chuan tunah hian Organising Committee atangin chawimawina hun kan han hmang dawn a. Ka ko apiang te hi lo chhuak sela PC Lalhminghluna hei hi aw PC Lalhminghluna Isak Rochanmawia R Lalhrazuala Chatuan Lalropuia PC Vanlaltluanga heng te hi Judo Player te an ni a, anni hian State aiawh leh Bunghmun khaw aiawh te, Lunglei District aiawh tein medal National level ah te vawi tam tak an lo la tawh a, vawiinah hian tun hunah hian anni hian Bunghmun khua min ti hming tha tih kan hriat avangin chawimawina hun kha kan hmang dawn a, anni lawmman min hlansak tur hian kan sawm daih dawn a. Pu Si Lalmuankima lo chhuak sela heng kan Judoka ho bik te hi lawmman hi min hlansak dawn a ni. Ani kan sawm duhna chhana hi heng kan Judoka te promote tu leh hetiang dinhmuna dintir theitu an nih vang hian Pu Si Lalmuankima kha lawmman min hlansak turin kan sawm a ni. Lo chhuak rawh sela. An mahni an awm chiah loh pawhin an chhungte emaw aiawh emaw lawmman hi chawimawina hi lo laksak turin kan han inngen nghal bawk a ni. Pakhatna PC Lalhminghluna Bronze Medal Sub Junior Inter Sub Junior National Judo Championship 2014 Vijayawada Andhra Pradesh-a Bronze Medal list a ni. Aw, pahnihna Isak Rochanmawia, son of PC Laldawngliana. Ani pawh hi All Sai Inter Regional Judo Championship 2015 ah Bhopal ah khan bronze medalist a ni. Pathumna R Lalhrezuala, son of R Lalrithanga. Ani hi Second North East Olympic Games 2022 ah khan Shillong a neih ah khan bronze medalist a ni judo ah. Chatuan Lalropuia, son of R Zothansanga. Mizoram Judo Championship 2020 ah gold medalist a ni. PC Vanlaltluanga, son of PC Lalhranga. Chuan Umm. Pu Ngur Hming Lian Sailo, Organising Committee kan Vice Chairman kha lo chhuak ve leh sela. Lawmman min samsak ve leh dawn ni, chawimawina. ZD Lalbiaksanga. Son of Zadira Nusanga ni hi state level rural sport competition 2014 ah khan wrestling ah silver medal lo la a ni. PC Vanlalhriatpui Son of PC Lalthawmliana. All India Inter Sai Hockey Tournament 2023 ah khan Gwalior a neih ah khan gold medal an lo la a ni. B Lalrinpuii, son daughter of B Lalsangliana. Aw. Ani pawh hi All India Inter Sai Hockey Tournament 2023 ah khan gold medal lo la a ni. Esther Lalhmingdiki, daughter of Ramthanpuia Pautu. Ani hian National School Games 2014 ah khan Ranchi, Jharkhand a nei a, Silver medal hockey ah bawk lo la a ni. Sila Nunsangi, daughter of Sila Rammawia. Ani hian Hockey Sub-Junior Women National Championship 2016 a neih ah khan Silver medal lo la a ni. Lalruat Diki Zadeng. Ani hian Hockey India Junior Women National Championship 2019 khan Silver medal lo la a ni Kerala Zodinpui Zodinpui daughter of Jadila Nuntama. Aw ni pawh hian Hockey India Junior Women National Championship 2019 Kollam Kerala neihah khan Silver medal lo la nen thian dun khan Le tikhan kan Vice Chairman duh tawk anga chuan lawmman dang min semsak turin kan khual thlengtu kan sawm teh ang Pu Silo Nunema. Ram Dinsanga son of Tlanglawma Zawngte. Aw, ani hian Mizoram Boxing Championship 2014 ah khan Gold Medal lo la a ni. Vanlalliana Sailo late son of Lallunghnema Sailo. Aw ani hian chatuan ram min lo kalsan tawh a, ani hian Mizoram bike in el bike intlansiak inelna ah khan Mimsa Racing Championship 2019 leh 2021 a neih ah khan gold medal lo la ve ve a ni, champion ve ve a ni. ZD Lalfinpuia, son of J Lalhlira. ZD Lalfinpuia, rawn la tur kan awm em aw? Aw. Ani hian Mizoram Athletics Meet 1996 a neihah khan pole vault-ah gold medal lo la bawk a ni. Awle, tikhan kan khual thlengtu thu sela kan chief guest kan sawm teh ang a ding lo em mai. Pu Bi Lalthantlinga, son of Bi Dengchhinga. Aw, lo kal mek a, ani hian 1996 kum khan Nehu hnuaiah Geography subject ah topper lo ni tawh a ni. Bunghmun khuaina mla kan neih chhun Pu Bilal Chungnunga lo chhuak ve leh sela. Ni hi 1982 kum khan mla ang thlan tling lo ni tawh a ni. 1979 a zawk a nia aw kan lo tih sual a ni. Aw tikhan a hnuhnung ber atan Bunghmun chhul chhuakah MPS kan neih hmasak ber leh a la ni mek ni bawk. Tin, sorkar hnaah chuan thleng sang ber la ni bawk. Tunah hian a hmel kan hmu thei lo va. Ani hi rawn kal tum marawh chu chhungkaw lamah damlohna leh harsatna an nei avangin rawn kal thei ta lo a. Pu Zosangliana a nia, tunah hian Transport Department ah Secretary hna chelh mek a ni. Aiawhin lawmman rawn laksak tur kha lo kal tur kan awm em aw? Aw. Awle, khati zawng kha lawmman kan han inhlan thei nia. Chuan kha bakah khan nichina kan sawi tak kan video hmasa ber Pu Van Engmawia khan Bunghmun kum 25 tlinlawmna leh Bunghmun RD Block kum 50 tlinlawmna atan pawisa fai bakah thuziak a rawn thawn a, chu chu a aiawhin Pu Silal Hmahruaia, Organising Committee member-in tunah hian lo hlan belh sela, lo chhuak sela. Tichuan, ani khan han hlan sela kei chu tiang ka hun zo ve, ka lawm e. Nichina kan ngaihthlak tak ang khan Pu Van Engmawia hi Bunghmun khaw tan a hlu em em mai a, kan han leng a, hei citation mawi tak mai min ken thlak tir a, kal ve ngei pawh duh amaherawh chu a dinhmun kha. Inchhungah pawh a mai a kal thei lo kha a ni a, a lo tha lo em em mai a. Vawilah hian kan sawi duh chu Aizawla kan kal chuan tlem a patling deuh kha chuanin han tlawh ila, Bunghmun khua hi a ngai ngawih ngawih a, titi pui tur te a duh a, Bunghmun chanchin hi A hriat reng a duh a ni tih kha kan tarlang duh a ni. Tichuan hei Saisihsawm min pek hi Bunghmun khuh khaw kum 25 na tlin lawm nan khawtlang tan a pe a ni. Hei kan chhiar chhuak anga Bunghmun VCP leh Organising Committee Chairman khan rawn la sela that ka ring a. Lawmpuina Bunghmun khuain kum 25 a lo tling ta hi ka lawmpui cheu a, kum 25 tlin lawmna Hawrunpui Programme leh RD Block kum 50 tlin Golden Jubilee lawmna inbuatsaih hi hlim taka inhman ka duhsak em em cheu a ni. Kawng tam takah Bunghmun khuain hmasawnna in nei tih ka hriatin ka lawm tak meuh a, a aia nasa zawka hmasawn zel turin duhsakna ka hlan a che u. Pu Van Engmawia, Van Engmawia IAS retired, aiawhin kan ai chu awh zo lo hle mai la, aiawhin kan hlan ang e. Pakhat leh hi chu video hi a rawn kal maw aw Bunghmun video hnena a hlan a ni a, video kha dawng turin lo kal sela kan chhiar chhuak leh nge lawmpuina. Bunghmun RD Block in kum 50 na Golden Jubilee a lo thleng ta hi thinlung takin ka lawmpui cheuh a ni. Harsatna tam tak karah RD Block hawn ni ni sarih thla khat 1974 atanga BDO leh Block staff te thawhrimna zarah Bunghmun RD Block in nasa takin hma a sawn tih ka lo hriatin ka lawm em em a. Video hmasa ber ka nihna ang pawhin ka lawm hle a ni. Video leh blog staff lo awm zel tur te thawh rimna avangin hma a sawn zel ka beisei tlat a ni. Vanengmawia AS Retired Tuikhuahtlang Aizawl Hei hi naktuk a han hlan te pawh kha awm ai viau mahsela zanin a remchang a. Hian Pu Vanengmawia aiawhin kan hlan e. Kan. Kan lawmman han siam te beitham hle mahsela zirlai te tan chona tha tak niin ka hria a, zirna kawngah te infiamna ah te tan min lak tirtu tan hman theuh kan tum dawn nia. Awle tunah chuan Zelal Liansangi zai turin lo sawm ang. Pu Vanlalzai lo hnung a zai zu zam awm duh dawn hle mai. Min lo zaipui vek rawh aw. Hlutei zaithiam hle mai a chungah kan lawm tak zet a ni. Aw tunah chuan thusawi kan ngaithla leh riang a, Pu Zodin Tluanga ex-MLA thusawi turin kan sawm ang a, kan khual thlengtute hnen atanga kan ngaihthlak ang khan ani hi hun rei tak helai kan bial min lo vil tawhtu kha a ni a, he hunah hian Kan sawmna ngai pawimawhin min rawn telpui thei a chu a kan lawm hle a ni. Tunah chu sawi turin Pu Zodin Tluanga i lo sawm ang. Pu Chairman leh kan khuallian Professor Lalnilova, Honourable Minister, Government of Mizoram, Kan BDO Doctor Lalramdintluanga, Pu Bill Chungnunga ex-MLA, Khualthlengtu Pu C Lalnunnema, Hunserh min hmansaktu Rev Danmawia Chawngthu leh Vawiinnia Lunglei atang te Aizawl atanga khaw hrang hrang atanga Bung hmun kum 25 na lawm tura rawn kal zawng zawng te in za vaiin Jubilee chibai ka buk a che u. A hmasa berin Vawiinrian lawmthu sawi lawmthu sawi tulin ka hria a, kan khuallian naktuka thusawi tur kan Minister zawng tak Pu Nite hi Ka hriat sual loh chuan ka lo hre sual e chuan min ngaidam sela, kum 12 chhunga campaign thil ni lova programme neia Minister rawn kal awm chhun niin ka hria a. Term hmasa kal ta khan Minister dang tumah rawn kalin ka hre lova, tin kum sawm A hminga Cabinet Minister kum 10 ka nih chhung khan ka thawhpui te pawh kha an lo kal lo tih zaninah hian ka hria a, a bik takin kan khuallian Pu Nite chungah lawmthu ka rawn sawi a, he hun min ngaih pawimawh sak avangin kan lawm tak tak a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Tin, hei zanin hi zan dang ah hian hetiang hi thleng angem aw ka tia. Programme pakhata item nei vek a ruala mla tla pathum kan han awm a nia. Ropui ve deuh mai a nia. A kum rual kum 23 inthlana tla kha kan ni hlawm a. Item kan nei vek leh nghal hetianga item nei hi chu a awm khan ve viau in ka ring a ni. Kha a hma lawkah sports ah medal tam tak eh chawimawina kan organising committee ten an siam a, sport minister bial ni chu a lo danglam hle mai an tia hei ka bula kan minister hian chuvang chuan hei nakinah pawh eh khatiang ang chawimawina dawng thei kha ti zat nula tlangval kan awm kha a ropui ka ti a ni. A bik takin Bunghmun khaw mipuite, Thorang bial mipuite hnenah zaninah hian lawmthu ka sawi duh a. Kan Organising Committee tena he hun hmang tura min sawm hian ka lawm leh zual a. Nangmahni zarah political fields-ah kan politics mitnote Min ti en sak a, kum 2003 atangin in duhsakna dawngin kum 20 Mizoram rorelna sang berah min thut tir a, zaninah hian inchunga in lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Mizoram political history ah hian mi tam an awm lo a. Bial khata a zawn a, kum 24 bial ngai a thlan tlin hi an tam lo viau a, chumi zingah chuan Bunghmun khaw mipuite leh helai bial mipuitena ka chungah rinna in nghat a, nangmahni zarah Mizorama Cabinet Minister a zawn a kum 10 ka ni thei te, chumi kan nih chhunga kan ram tan, kan hnam tan, Kan thei ang tawk a, hnathawk tura min chher chu min chher tuin ni vangin lawmthu ka rawn sawi leh bawk a ni. Tin, kum 20 lai helai bialtui nia engte nge mui tih leh tih te hi zawhna te hi ka tawng ve zeuh zeuh a, tlem te rawn sawi kai ka duh a. Chumi ah chuan hei Bunghmun khua atang ringawt hian ka hun chhung khan sorkar hna hi ka hriat chian chin 14 kan la kan la a ni. Vawiinni thleng hian an la thawk a ni. Khaw dang chu ka sawi dawn lo a ni. Tin, nichinah kan sawi tawh Bunghmun te khawthlangah kan awm a, harsatna tam tak kan tawk a. Khaw dangah pem tam tak kan awm tan a, chungte a nih vang chuan office te a thei ang ang nei turin helai kan hotute nen hma kan la a, harsa tak chungin PWD Sub-Division kan sual chhuak a ni. PWD Sub-Division a awm hian sorkar hna eng emaw zat bung hmunah an awm a, chung chuan Dawrkaiah te, Kohhranah te thawhlawm nen nasa takin a tanpui a ni. Chu Sub-Division kan nei hnuah chuan kan bial chhung khawthlang lama khua awm zawng zawng chu vawiinniah motor kal theiin siam tlang a ni tawh a ni. A hma chuan keini pawh bial kan rawn fangin New Sachan atangin lawngin kan kal a ngai a, Sachanah te Suma Sumi tuikawiah vawiinniah chuan motor-in kan tlan zung zung tawh a, la zo chiah lo mahsela hmun thenkhatah chuan concrete paving te nasa takin an ti a ni. Tin, hei bung hunah hian Rural Bank kan hawng bawk a, Sport Indoor Stadium te, Sport Complex te, a a building kan sak zawng zawng, Forest Quarter kan tih leh Hospital building thar PHC building kan nei thar ang chi te sawi dawn ilang chuan sawi tur a tam dawn a ni. Chumi piah lamah chuan a bial ang hian Tawi tak an report duh chu vawiinnia hei Aizawl Lunglei atang ten an rawn kal a, Thorang bialah hian Education lamah an hun chhung khan Lungsenah Class Two Government Central Sorkar ina a rawn tum vek din a ni a, RMSA High School panga kan nei a, Upper Primary School pasarih kan nei a, chutiangin Sports Stadium hi Thenhlum Lungsen bung hmun ah te kan nei a ni. Chung zawng zawng kan tih theihna chu khang kha thil tam tak zinga tlem te a nia. Nangmahni bung hmun mipui tena min khawngaih a, heng hnathawk thei tura min siam vang a ni tih hi zaninah hian ka rawn sawi lo thei lo a. Chuvang chuan in zavaia chungah Lawmthu ka rawn sawi leh a, hei mla ni hrih lo mai la, vawiinnia nihna nei lo chung pawha he bung hmun khua ina kum 25 meuh mai lawmna Ruai leh haw runpui programme insiamna hun min pek avangin Organising Committee chungah lawmthu ka rawn sawi nawn leh a ni e, ka lawm e. Pu Zodintluanga chungah kan lawm hle mai. Ka theihnghilh leh hmain kan khual thlengtu khan hun an hman loh leh loh duh. A nei a, tunah ilo sawm leh lawk ang. Hemi kal khual thlengtuina hun a hman zawh hian kha thusawi a kha pakhat a la awm a, kan ko leh nghal lawh lawh ang a, Pu Bi Lalchungnunga nge ex-MLA a thusawi turin kan sawm chhunzawm leh dawn nia. Organising Committee in Guest of Honour khualza awm atana kan sawm. Pu Ti Lalhlimpuia, Lunglei West mla, Thorang bial leh Bunghmun khua pawh min veipui em em tu kha a aw a, banner te pawh siam turin ruahmanna te kan han nei a. Amaherawh chu a bial chhungah hau ruangah khian yma Golden Jubilee naktuk a lawm tur hi lo awm ve leh tlat mai a. Organising Committee na kan sawmna kha min pawmpui tawh hnuah a theih loh thu kha min hriattir leh a, amah pawhin pawi a ti tak zet a. Chuvangin Zainah hian thupha min lo chawisak rawh a ti a, thupha ka rawn chawisak a, Organising Committee te pawina kan hriatthiam a pawimawh awm e. Zainah hian Buhhmun khua kum 25 tlin lawmna leh haw runpui lawmpuina thilpek cheng 10,000 a rawn thawn chu Pu Ti Lalhlimpuia, Lunglei West mla aiawhin kan Chairman hnenah ka lo hlan ang e. Pu Ti Lalhlimpuia chungah kan va lawm tak em. Awle, tunah chuan kan tuan tawh ang khan Pu Bi Lalchungnunga chu sawi turin kan sawm ang a, kan ngaihthlak tawh ang khan Bunghmun pa mla tling thei kan neih chhun kha a ni a, hei kum 80 chuang ni tawhin he hun hmang turin ngai pawimawhin helai hmun a rawn thleng thla chungah kan lawm hle a ni. Tunah chu sawi turin i lo sawm ang. Pu Chairman leh Kan khua lian leh stage a chu zawng zawng te leh bung mipui leh bung hmun a lo awm tawh hmun dang atang a lo haw zawng zawng te in zavaiin chibai ka pu kha chu. Zanin hun hi hman hman lo ka lau hle mai a keipawh dam tha vak lo chungin Lunglei ṭan ka lo kal a ni a, Dangtea hetia hun kan hmang thei hi lawmawm ka ti a. Vawiinah hian lawmthu sawi tur tam daih ka hria, kei engmah ni lo, chawimawna ropui tak kan hman kan dawng teng te hi lawmawm ka ti a, phu lo ka inti em em a ni. Hei bung hmun hi kan hriat tawh ang leh nichiah pawh kan ngaihthlak tawh ang khan a dintu an awm a. A dintu chu lo hming lian a ni tih kan sawi a. Bunghmun khua, Mizorama khua zawng zawnga khaw nuam ber min lo din saktu Lalhmingliana hi chawimawi phuin ka hria a. Zana zana chibai ka buk a, chawimawina nopui ka hlan a ni. Tin amah chauh pawh ni loin a khawnbawl upa te, Lal thu awia hetianga khawtina chungchang thua an lo thurualpui teng te pawh hi lawmawm ka ti a, zana chibai ka buk ve a, tilan zavaiin chawimawina nopui ka hlan bawk a ni. Zanah hian Bunghmun khaw chanchin chu sawi sawi ngai lo a cheng tawh tute vek kan ni a, mahse ka rilruah thil tam tak a lo lang a ni. Bunghmun hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, nichin khan kan ngaithla a, mihring kan pung thei lo em em a, tlem lam kan pan zel a ni tih hian an sawi a, amaherawh chu Bunghmun khua khaw nuam hi ka hmu ve lo kei chuan nuam ka ti em em a ni. Bunghmun khua a lo awm tawh te reng reng pawh hian Ka lo hmuh ve dan lo lo hriat ve danah chuan milian BDO te leh Doctor ten te pawh hian ka lo zawt fo thin a, aah nuam in ti deuh ve em in ka hria, buk hmun hi nuam a ni ang ka ti a ni. Tichuan buk hmun hi suai a nei ka ti a, suai a nei a, a suai chuan min hip a ni. Hman kum deuh khan Gauhati-ah kan nu hruaiin ka zuk kal a, Aizawl atanga motor kan han chuang tur chu Pu Lalthangliana he khua lo awm tawh zirtirtu lo ni tawh kha ka hnungah a lo thu ve a, a la thin deuh bawk avangin ka inhre lo khawp mai a. Heti hian a ti a, heti hian ti ti mai la, kan ti kan ti ti atang khanin Bunghmun khawi ni mi min rawn ti a, ni e ka ti a, a hmel kan en a ka han hre chiang ta a, ani pawh chu ka hmel a en khan min hre chiang nghal mai a. Bunghmun khaw chanchin te chu kan ti ti ta a, a ti ti tui em em mai a, Bunghmun hian suai nei ni tia chumi tawngkam chu kan haw ve mai ni. Bunghmun hi suai nei ni, hmanah ka lo awm tawh a. Tun thleng pawhin ka ngaih hian a reh lo a ti tlat chu a ti tlat chu mawle. Bung hmunah hian hei lo te ka awm a, mahse vawi ni thleng hian ka theihnghilh thei lo a ti. Bung hmun chanchin min zawt min zawt a, kei ai mah mah khan a lo hria a. Chumi chu la dam em, chumi chu la dam em, min zawt min zawt a kei kha ka lo hre tawh mang bawk bawk si lo va. Kum 60 70 dawn ka lo chhuahsan bawk tawh si a, chuvang chuan a ni ai khan ka hre lo zawk mah mah maw tih tur a ni a. A lo la ngaihven em em mai a. Tichuan Guwahati kan thleng a, a ngaih tih dawn ka ti a, hei doctorate degree hi a pathumna lak ka tum a ni te a ti a. Tin ka guide chuan India hmarchakah hian lehkha i thiam ber. Naga chanchin kan hria, Khasi kan hria, Assamese chanchin kan hria. Nang hian lehkha i thiam ber a. Ka nupui hian a dawt che min ti te tia kan ring tlang khawp mai a, Gauhatia pawh chuan ni kan ring emaw zat kan awm khawm a ni, kan hlim khawp mai. Bunghmun hian suai nei ni a ti. Chumi suai nei ni tih tak amai chu a ni chiah in ka hria kei pawh hianin ah Bunghmun hian suai a nei a zunah kan uai a. Zanin ngeiah pawh hian bunghmun zuan a uai ho kan lo kal khawm a ni a. Sum leh pai tam tak kan seng a, ngaihtuahna tam tak kan seng a, tha leh zum tam tak kan seng a, khawvawt pawh na dan zawh lo te kan ni a, helai hmunah kan lo kal khawm a ni a. Bunghmun hi kan hmangaih hle hlawmin ka hria, kan ngai hle hlawmin ka hria. Kei ngei pawh hi Zirna avang leh eizawnna avangin Bunghmun ka sawi tak ang khan kum 60 ai tam daih ka lo chhuahsan tawh a. Chuti chung pawh chuan Bunghmun ka ngaih hian a reh ngai lo. Thil mak tak mai chu ka fate hian Bunghmun an hmu ngai lo va, ka fanu upa berin Bunghmun a hmu a, midang phei chuan la hmu miah lo. Chuti chung chuan Khawi khua nge ni an ti chuan Bunghmun khua lan ti tlat an ti nghe nghe. Tin ka tu thenkhat te pawhin Bunghmun khua ka ni an lan ti tlat. Bunghmun chu lam miah lo. Chuvang chuan ka tu leh ka fate nen hian a hmu te pawh hmu lo te pawh Bunghmunah hian kan nghet em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hei zanah hian motor te ka ruih ve deuh a, thu pawh ka sawi thei dawn a ni ka ti a, ka hai chuk mai a. Zanai khan ding ve hram hram a ni. Tichuan, he Bunghmun kum 125 na leh Hawrhunpui leh Block kum 50 na lawmna ah hian ka lo tel ve thei lo mawng ka ti em em a. A hma lama ka sawi tak ang khan hetiang hun ropui takah chanvo min pe satliah mai ni lovin, Chawimawina ropui tak te min hlan a, hei phu lo ka inti lo ang ka ti em em a ni. Tichuan naktuk hunah te naktuk hun te kan hmang leng a, naktuk tuk leh lampang phei chuan mahni khaw lam panin mahni khua kan ti a, mahni awmna hmun panin kan haw leh darh mai dawn a ni a. Nichina kan ngaihthlak tan ka ang khan kan thupui kha hre reng ila, englai pawhin thawh ho na tha nen bunghmun thatna tur tan hian hna thawk ho ila, tichuan bunghmun pawhin hma sawn zel ang tih ka beisei a ni. Bung khawpui dam reng rawh se, bung khawpui hian hma sawn zel rawh se. Ka lawm e. A lawmawmin a ngaihnawm hle mai. Awle, lam kan chak tawh em? Aw, kan la lam dawn chauh. Aw, tunah chuan thil tih tur pakhat kan la nei a. Hei, report te pawh khan kan ngaithla tawh a. Zanina zai thiam tena Zaina tur sound tha tak mai min hluitu Ralte Sound and Electronics te lawmthu te pawh an sawi tawh a, kha kan sawi tawh dawn lo va. Zainah hian thil pek hlanna nei an duh a, bunghmun tan thil pek an hlan dawn a, chumi hun hmang tur chuan tunah hian kan sawm ang a, eng emaw A thil pek hlan ngawr ngawr lova han sawi duh a neih pawhin rem tho turah ngai ila a tu zawk nge lo ding dawn ka hre lova Pu Zorama chu nupa tunah hian i lo sawm ang. Awle, a hmasa berin Bung khawpui nu leh pa leh u leh nau zawng zawng te leh khual khua atanga 125 helaia hmang tura lo kal zawng zawng te Ralte Sound and Electronic hmingin chibai ka buk vek a che u. Aw hei zaninah hian kan han ngaihtuah a kan kan sawi lawk anga kan kan nu rilru puak chhuak ni deuh berin ka hria. Enge kan tih ang aw kan han ti rilru deuh vang vang a kan chhungkuain nu berin e Gumbo hi a mamawh dan nei ang chhiat ni that ni ah khawtlang ina an mamawh ber tur a niin ka hria tiin hei hi yma President hnenah hlan ila kan han tia. Chu chu a dawng turin yma President lo chhuak se hun a rei loh nan inhlan mai ila. A tha mai awm e. Aw, he Gombo hi Bunghmun khawtlang ina chhiat tul apianga in lo hman atan Ralte Sound and Electronic hmingin Lawm takin ka hlan a che. A ropui hle mai. Thil pek ropui tak min hlan a, chu chauh ni lovin kan ngaihthlak tawh ang khan heng sound ropui tak tak hi man mang loin min hman tir a ni. Kut kha kan beng ring lo viau mai a, a lawmawm em mai a, ai ringin kut an beng leh teh ang. Aw, a lawmawm e. Awle tunah chuan zai ka ngaithla ve leh tawh ang a, Feli Hauhnar zai turin lo sawm hmasa ang. Lawmawm hle mai. A tunah chuan Jenny Zathang zai turin i sawm ve lo thung ang a. A zai zawh hian ka rawn ding leh lawk ang a, tichuan zai kan ngaihthlak chhunzawm leh zel dawn ni aw. In dam tlang em? Aw. A hmasain Bunghmun khua mipui zawng zawng te vawn loh chibai ka buk cheu a, hetiang hun hlu, inkhaw tana hun hlu tak maia kei tehlul min rawn sawm hi Ka lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Chuan a vawt kan ti tlang em? Chuan helai lam te kha in chau tawh em? Chau lo maw? Aw chuan a ni le ka zanin a ka sak tur hi tawite ka sa chhin anga lo sak zawm ru aw. In thiam ang em? In inring em? I dam thin maw? Eng van thiam em em kan sang aw chumi hmain hei kan rawn kal lamah khanin kawng te kha khu deuh hlek a hei hritlang awmna ka rawn kai a chungah te chuanin duhthu ka sam lo deuh a ka aw lamah te maw ka hriselna lamah te min lo zaipui dawn tho a pawi lo ang tira awle a play thei e. Min lo tih din sak thei em? Lam chhin lawk teh u pakhat kha. Kawrpawl ha hi lam thiam ka a lam thiam ka ring SDO lam in. Aw aw SDO lam kha min lo play sak sela kan lam lawk ang. Umm a lum chan lawk vek. Kan lam an phal lo mi aw tiraw. E okay aw aw. Lawk ang aw. Hello hello check hello. Umm. Kan inring em? Sorkar tawp a thleng ta, party leh ang aw, kan ralthuam famkim nen. Kan classmate zawng zawng te u, countdown leh ang aw, in ready ang le. Dress code leh a che te han dik em em mai se, SDO lamin lam leh phawt mai ang. Come on! Jump up! Chuan a nei lo chuan Chuan a nei ta pawn Mahse kan dawn hman tawh lo Kan hlim ve em a ni SDO lamin lam leh phawt mai ang Ka lam e ka lam lutuk a. A thiante thinlung bang te tiang a. A thiante thinlung bang te an lo inpeng ve mittui leh hnaptui nen. A thian mang ti ti tui chang subject zuam chang kan bo ruat pawh a sang chang. Thian hmangaihna a chang chho kan kam chhuak pawh thlum chang SDO lamin mi lam leh phawt mai a lam leh maw Chuan a nei lo chuan Chuan a nei ta pawn Mahse kan dawn hman tawh lo kan hlim ve em a ni SDO lamin mi lam leh phawt mai a. Ka lawm e. Sual rim nak nei a rawn kal in awm em? Keini kan sual rim a nama kan ti ang a. Keini kan sual rim a nama zep tur a awm lo. Kan thil tin a zir miau a. Mahse thenkhat erawh chu an sual rim an am lo, khawi nge mutpui zo kan le. Mahse kan dawn hman tawh lo, kan hlim ve em ang ni. SDO lamin lam leh phawt mai a. Sual a nei lo sual, sual a nei te bawk. Mahse kan dawn hman tawh lo, kan hlim ve em ang ni. SDO lam mi lam leh phawt mai a. Sual a nei lo chuan, sual a nei te bawk. Mahse kan dawn hman tawh lo, kan hlim ve em ang ni. SDO lam in lam leh phawt mai a. A nuam i ti em? Aw, ka lawm e. Nakinah ka la rawn let leh ang aw. Hei kan program sheet a kha kan a hmuh chuan kan hria ang a, hei naktuk lam te a la awm a, naktuk zan lam te, naktuk zan lam phei chu concert pui tak kha neih tur a ni a, khami atang khan kan han inkhek khawl te pawh a ni ang a, tunah chuan aw Feli Hauhnar kha. Vawikhat zai turin kan sawm leh phawt ang a, chumi zawh lamah chuan kan hun kan ti tawp rih mai ang a, naktuk lam atan, zing lam atan te, zan lam atan te kan lo inkhek khalh dawn nia. In lam zo pawn lamah min chhuahsan leh dial thin a, in hmel te hmuh ve te kan chak a, in tlan chhuak leh dial zel a, aw lam leh lawk ang u, kan lam nasat lutuk chuan naktuk zana lam tur te kha kan awm lo ang tih te kha a lo awm tho bawk sia, umm mahse bunghmun tlangval te chu in in fit in ka ring a ni. Tiraw, zan chhun zanin kan lam char char ang le. Thla pakhat chiah rawn ding leh tawh nia hei, a ti nge midang lam tur an awm lo a ni. Aw, engah pawh kan lam ngam tur lawm aw, a vawt bawk sia a tawp nan a ni bawk a, zanin atana a tawp nan a ni bawk a. Play thei e, zaleng hei zawng thung aw. Rian, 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 Hulu mi te ka rawn lut a. Awle, kan la kham lo hle a, zanina hne khawpa kan lam chuan naktuk zan lamah te kan lam peih lo ang tih kha kan hlau deuh hlek a, chuvangin ka tawp kan tawp tawh mai ang a, zanina lo kal zawng zawng te mang tha vek u tiin kan inthlah tawh mai ang a, naktuk ah helai hmuna lo kal leh vek turin kan han insawm a ni e.